tuna kabulami hi tlangwal dong kima Venglai branch KGP assistant conductor nia zan ina hian zo netlem kan zo tanga I engtang che enge Bial KGP mi ta tan hian ba sei mi shil theng ne kan kalom nu tu ka an thei patop chu kan in buat sai ve a he branch te jam room lama te big group lam te an ritlut tlut renga chuan ocean zai pol te hi voili voi nga vel na kan zir to boka mit pol hian chutiang vel te chu kan in buat sai dan ani a kan thiam le kan thei dan ang tok chon kan in buat sai ni zai pol member hi engza tin nge la zira rem theyang lazir thin hi atlang puin somriat atanga somko borvel hian kan zir thina arem huna taki chon member zale som borvel kan ni thei kan ring kan beisei chutiang chu chuan zir top zan fellowship item in nei dan tu te in ba sei na te a chatoi mi shil theng in buat sai na hi meet aum don ani ti kan thia ta tang khan in item tur te kan han nei the tang khan an in buat sai a beat group te faklam ten in buat sai chho char char to a tin special item tur te pot hian an thei patop chon an in buat sai ni in kan thri akan branch ob lam ten an en pui thin boka tiang te chu kan ka siat ve chin chu ni mai in khom program bika in special item nei tu te mi shil theng khom program bi ga chuan pathian ni chu nu in khoma quartet an om dona an ni pon in buat sai chho mega maro chu an buai ve deuh thina engemaw tang hian tuna hen kan du angin la kan la zir lei theilove an ti deuh ri a engtiangin nge an ron zayang ti kan selova pathian ro puna nan thei top chuan ron chuwa melani zan ina hian electric veng branch KGP assistant conductor u BT bula hian adinga Bial KGP mi ta tan hanin ba se na tlem te kan han zo do na ni Bial KGP mi ta tan hian engtim tak nge in ba se mi shil them Bial KGP mi atan hian kan hriat ang ko san zai pol te oma kan hriat tira tangin kan in buat sei chho ve mop mopa kan chuan vo nei tur ang te kan thiam dan dan in kan in buat sei chho ve ni zai pol member engza tin nge la zir thei zai pol member hi kan that vak lo lai ania chuti rual chuan mi somnga tanga somruk borvel te chu ni ve tura kan in ngai zir top zan fellowship item ni tura engtim tak nge in ba se mi shil them fellowship a hian in beat group le faklam kan nei do na kan soi to angin kan chan vo nei tur te kan hria ta tangin kan in buat sei chho ve mop mopa tuna chuan kan man ve tho khat toin kan hria ani mi ta tan hian in member te hi an phur tlang to an phur tlang to khop maya kan hria tangin kumtina manani lova kan man tur kum te lo ni a an phur rom to viau chon kan hria tuna hian Vengthlang North Branch KGP conductor puthana kabula dinga Bial KGP mi ta tan hanin ba se na tlem te kan zo do na Bial KGP mi ta tan hian engtim tak nge in ba se mi shil them nia hey ang tok in gana in buat saya emo chan vo sang nei te ke ma ni zon thewa hey then kha chu tlai la ma te then kha chu zan rei deuh to taka te po nia theyang ang chuan kan in buat sai ve chuan ka sia ani chuanin zai pol member hi engza tin nge la zir thei hey tun tum hi zai pol member hi lazir hi kan tha thawa chu ti rol chuanin kumdang ai chuanin kan claim devem ti theya member mi som nga somruk hi kan tling meu lawa chungvel chu kan ni tlang pui zir top zan fellowship items nei tur te engtin tak nge in ba se mi shil them nia ani china kan soi ang khanin item sang kan nei te hi ni kan phur tlang hle in kan sia an chanbo nei tu te po ni china ka soi ang khan tlai lama te then chu kan in buat saya tin ni zan masalam phei ka chu
dar som pakhat chho na khan helai ka ho thla po khan lo le ri lap lei me ko han hol lama hian tiang chuanin kan thei tokin I kanin bo sai nin ka sia chu chu ni mai ani chuan Bial KGP mi ta tan hian member te an phur tlang to em nia hei azir po hi kan azir chuna te chu kan phur tlang hle in ka sia Bial mit po hei thleng tre pa thleng wat se po kan ti to ni in ka sia kan phur tlang ni in ka sia zan ina hian Vengthlang North Branch ten group zai an lo sir meka exit tak ke in buat sei kan Inbuatsaihna hi kaushan zai polin na hla kan zir zo arte hian in hla kan zir le thina tin zan olo om chuan chunga chuan zirna hun kan nei boka chung ang deuh chu ni mai eng tika nge inside do na eng hlang in sak do ni she theng in rin ni zan in kho ma hian kan zai do na tin kan hla sak tur hi Jordan lui pui ti phone tu ti buma vanda na ale lina ni chu kan ron sa do na ni kabulami hi pu VL Ramdina ania ani hi Vengthlang kaushan zai pol conductor ania Bial KGP mi ta tan hian eng ang che nge in buat sei ni she theng em nia hi ti sa le tharawa thei to pe kan Inbuatsaihna abi taki kan Inbuatsaihna lian ber zai pol chong chang han soi tai la kini ko han hi zai pol na zir mi som sari tanga mi som kwa panga inkar bor choi kan ni renga zai chu kan na tin che lawa kan zai pol po hi live music a bit kan tuma hitoping kan zira in la zir po kan or kan ni mem thin bo refreshment nente hitoping kan Inbuatsaihna tin zai shoi tu praise group tiang chi tele khatianga achevel tu shrim po thei topin an Inbuatsaihna atin fellowship a hian zirtop ni zana hian big group te rol ten big group an entir dona tin in khom pa ngai kan program a hian female voice pathian ni zana an zai don boka kan phur to khop maya thei to pa tha theng ber lo khen kan tumani Bial mi ta tan hian keni Bial zai pol te po nasa takin pathian kai shloina hnuai kan Inbuatsaihna Bial mi ta hian Bial zai pol member hi kan kim thei don nin kan hria kan lo le tin he Bial mi thi pathian khong ina zara pathian khong ina hnuai tuang taka chara lam pang hlok puina nena man nge ka be se ani tun truma hian na ni kan Inbuatsaihna pakhat chu pathian beram no ti hla ani hla pui te ve deuh hlek ani pakhat ero hi chu kalo ki re Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ